min hi dor lunatic an thlen nu reilo te a chuan gebin society a thian te chu anau thleng ve ngala min hi in live stream pui tura asom na chu anon dil ho tlinga min hi chuan Instagram a chuan lutin an thian ho in kom lai chu a live tana ka fans te ho zong zong te he live a hian kalo lo ma cheu voin chu live stream special tak ani boka ka phur le mai min hi chuan gebin society a chuan si hian hi telvelo ma se kantana poimo em in backup cha em tu ania social media khoi velo ma se milar tak ani thawani ti in offense tenena chuan a soya ari chuan min hi life a alan ve hlau takin alo birua min hi chuan ari chu wako in voina chuan ka thian mel thale cute tak ka high school best friend ni bok so ari hi karon introduce donani atia min hi chuan ari hi mizak zum takania a mel thatak te hi atilang ngam thien lawa ti na fak dervel chiama min hi chuan voina ka life na chan chu ka thian nu hnena hian batam tak kanaya chanpui let ve hi katumani ti pa in ari in abeka cosmetic azor lai a chu a phor saka a life na chuan in hnoi chin velin ari cosmetic zor lai po chu du anon tampha khop mai min hi in a life ati top nu chuan gebin society a thian da chuan minimum ne na an boina khunan ari hi a mangani mo an lautia ari cosmetic zor lai man tlom tak tak chu an nui so velani ari chuan ril runa takin an thian ho chu akal sana min hi chuan zuin ari loading te ilung oil avem ni ngatinge a tina zota ari chuan in mu idu chan chu hetiang thil ti idu wang hiani mo mi in an social na chehlia khu nan min man theinan ti in lung oil lo tak hian ashila min hi chuan i cosmetic zor lai shal theinan ka pui mei cheni atin chunzoma soi chunzom zelin tuna ka thil ti kha in social theidin huna ding po in ni lo itlak chia thumin sila poisa tlem te ilak bel theinan ti in ka pui mei che ani ka hlut na te hi isha thiamem khatiang ka ti awang khan lom thumin chil zok ta che ati ta zek maya ari chuan i chan pui na mi hmuah ilan moi du wang chawani ati ve ta saka tuna hian ke ai ni khoi thlak de izok ka din hun ai po hian hniam zok tuna i thil ti awang hian mi in an ngai san pha wak che iringa mi ti in thinrim takin azot leta min hi chuan tuna ka din hun mek hi min thi ka ni ti hi pom mai ro tuna chuan engmo tak ka ni to a nang chu nul pakhat ve mai ni i din mun hi hra chiang la in ngai tu har ro ti in na dewa tong khum nu chuan akal san ta a si hiani chuan min hi le ari te in hnia lai chu ari bek theikil pek tu ma stepa adin lai chuan alo she phave a min hi kalson nu chuan si hian chuan ari chu kawin a bek chu a pe a ari chu zak tak le thinrim takin akal chuak tak ngalani ari chu rum thim taka a life na lam sin chu ron lang le in ti hian ron soya social media a kannun le atakrama kannun danglam zia mi in an soi hi in lo she to em thil ni na dik taka chuan mi tu mai po hian khovel mu tura kanin pho chu hian a thaber ni tumin kan be reng bokani followers tam tak nei kan du awangin kan landan anglo takanun po kan she lawa ma se chu chu kanun tak takani silo khovelin kan ni na dik tak an she chu hlawin kan thup sham shama alema kanun awang po chuan sum po kan lut nem na ro e ma se in lo ngai to chiang ve nga em kan followers te hian kan thil ti swal vai khat an mu awanga voi le khata boduak theve kan ni ti hi min hi chu alo lang le a sin hi ki chu phone a va bia in minimum nen kan boina awanga followers ka hlau zong zong ai tam kha nei let le ka duani poisa chu i account na karon thun fel to ti na vasila ari chuan a life na soi chunjom le chung chuan tuna kan shet ang chi khani kan tun lai khovel chu mi te sheta lar kan du luata kan followers tur te po thlang uluk lovin atamlam ringot kan ngei tu a milar mel shet nga an ma ni wanga lar ve chu kan tuma ma se chu tiang zinga chuan keipo katel ve ani ka hun chu aron thleng ve tange ya keipo mi wa nei te zinga chuan katel ve phana kailon chu aron in chan chho don ani ti in asuya ari tun manun chu alo lang le a police station atanga call adona wangin manmo takin taxi chuan station lam chu apan phaya awa thlen chuan mi pakhat thi police officer hau chuan anlodin bial thupa police officer pakhat chuan nangma hiami soari chu tina zota ari chuan thil thlen dan chu sha thiam lo mel takin engwangin nge heta hian min kau atia
officer chuan ngati nge chu thu chu min zo let zoka in pani hian nang ma ni mi mal thila in boina awangin kan hun min khora sak mai mai ni hi in shalawami tin ari bula chuan lungoi la hmel tak chuan a soya ari chuan jun kianga officer ma thu chu azuk mu a jun kianga chuan ari chu enin ari po chuan makti hmel tak hian a ena police officer pakhat hian phone atanga complain adon chu lo chang mekin mi thi to chu Instagram lama aron live mek ti thu mo in ron report a kan lo bo zui don nia ti in nuiza deuh si hian a changa abula thu officer nena chuan hetiang complaint hi ni thum chung ngot kan nei to tu chiang emo mi thi thole an ti chu ni voina ringot bo voili lai complaint aron lu to nia atia abula thu officer pakhat chuan chu tiang ang mi van nei ron thole chu tunge ming te an ron soitelem atia officer pa chuan e sele pakhat suari ti ania social media vela lar tak mai khani ti in anin biak na chu anti topa sin chu ron in thak le in ari chu police station a chuan jun kiang amu awanga makti mel taka ding rengin police officer chuan lo thoro ti in ari chu jun kiang bula chuan a thua jun kiang a chuan nangni police ho hian ani natlin lo tu jok chunge nia report in don kha in ngai poimo lo wangin min ron call zui lo nge ari en chung chuan report chu I thelu de lo zo kami engin nge ril ru nge tak kha thak tir che ti in ari chu azota ari chuan sha thiam lo mel takin enge tu na karon kalvena chan hi ka shu thiam mi alawania ti na zot let jun kyang chuan a phone churon lek chuakin Instagram lama ari message avathon na chu amua jun kyang chuan ka ming le phone number min dila min report ngei tur thu isoi nuwa police atang le nang ma hne na tanga call ka don le silwa wangin engthil nge thleng zel ti ka sia du awangin keima zok chu ka vain report ta zokani kei hi rinhel mek le nang a victim tin RN pa chuan asoya ari chuan makti mel tak hian jun kianga aen pa chuan min hu theinan nangma thuin police ne na hian in pe ani mo tena zot leta jun kianga chuan kanin mu masak ber kha chuan mi khoi boi ching maya min hu awangin ibula in soifiana nangma mu dan mei che ka ra si lova aol sam zong in ti hian police until viangai ta ni hi Korean police te hian an hna antlin katingot asin tia asoilai chuan anhnunga police dangloading thupte chuan in ti thei takin an lo nui ver vera ari chuan tungei ni chiang takin kalashelo che atia jun kyang chuan mi khoi boi ching chu kanilo phota atia ari chuan kanin mu masak kha chuan min khoi boi tur iang e malom ti in asoya jun kyang chuan ikor ha ka wang khan tuemoni kamel shiat iniemo ka ti wangania ti na changa ani le engthil che chunge idua chingchia ngaidam dil tur china mi nge nia min ti hlo thon itum wangin police heti za thi iroi jok atia jun kyang chuan makti mel takin engmo alo ti huwa ari chuan soi chun zom zelin nilo se engwangin nge heti za zat police anom veang mi hau satak chu ininge yang mo chu wangani mo hetia police station a lemte iron chanvel ti in lungoi lo takin asoya jun kyang chuan katum reng wanga kathil ti theina ron so tum anga min ngai chu adik lo hle mai atia ari chuan nangma thuin police ne na hian in pe tiro iti boy mi alo tur mei che iti boy ani ke hi chu engtik lai po atwar tu anga lan reng tum mi cherap thak tak kani ti in asoya ari chuan officer ne na chuan he mi tenawm hi mi pat mei chiat na lama min khoi chiat atuma atwar tu kani awangin ka report ngal bokani ti in jun kianga kok pa chuan officer ne na chuan ashila thinrim takin police station atang chuan akal chuak ta ni ari le jung sui chu lo lang la in an ha thona mun chu an lo thleng chia jung sui chuan min hi in alive na cosmetic te afak sak chia wang khan order po kan hmunem lu tu ka sin ti in ari ne na chuan lo shila ari chuan a live stream na mi wang kha ani tak tak dona mi ti in alo zota jung sui chuan ka shil to chekha selep ho thil ti thei zia chu ti in asoya ari te thon a an boss chuan ari te hena chuan hetiang anga thian lar tak nei te chu ama de khan soi to tur chelom ti in aron soya ari chuan thian nai tak kan ni lo ati sam eta jung sui chuan ari phone chu enin ari Instagram a like enable le teu to mai ti in asoya ari chuan enge ka thalak post anon like itiom zia chu eng thalak ma ka post box si lawa adia
zong soi chuan thoveng tak hian I thian nu hian I thlak nal ka ti deuh ka po sak chelom ti in alo suya ari chuan jungsu in apo sak thlak ho chu a ena caption de thlak chu ain ang lo hle mai phuketa po hian kan vatlo ringot ani sia vacation vamang po kan ni lo kha ti in ashila jungsui chuan hetiang vek hian alo midang point an ti thin ti in alo soi sam eta ari chuan lung oi lo takin ka phone hi voi khat ma ka thu lovin lo khoi to su atia ari chuan Instagram lama po an product te faksak tura somna message te adong tanwa maya sin hi kate consulting firm a chuan vakalin Instagram lama company sang sangin thopui tura hanron somna message te chu a entira sin hi ka chuan ari message don chu enin eng company ber hinge ari tan hlok ang ti tele a then hi chu inbum na mai me ni thin thu te a shilfia ti chuan ari hna sin hi ka chuan engemo purna thar in e anemo ti in ashila ari chuan min hi lodina chana mi poimo tak kani kha itisia influencer te hi ni ve ta ila poisa engzat chi ange kalak lu ang ti in azota sin hiak chuan poisa lak lu tam cha umo ingai tua chumi chawlo po chu thildang tam tak alo malom voin na inei to lovem inei to lo chuan min lo zui ro kalo shil fi ang che ti pa in an office room danga chuan a shwai luta chuta chuan ari chu asam le makeup lo khoi dang lam sak turin a shil ngal ari an chei zo chuan a hmel po adang lam ta khop maya influencer dang te po chu an lo chei ve mek bok sin hi ka chuan ari bula Instagram a I follower te sing khat an tlin hnuwa chuan a free vekin heta hian an lo chei to don chiani atia ari chuan helai hmuna min ti sak zong zong hi a free in mo atia sin hi ka chuan a ol sam zong in kan sponsor na che ti zo kang atia soi chun zom zelin skincare ani mo ithil ei naman le makeup le isam siam na zong zong tele imamo thil dang chu heta hian a thlon vekin iti theyang tunlai khovela chuan Instagram a follower ke nei tling to phot tan chuan sponsorship engpo atel vek thelom atia ari chuan makti takin 10k po mo followers sing khat nei chuan tiang hi a thleng vek themo sponsorship hi kan dong vek bokanga ti na zota sin hi ka chuan an product hi lo mang ve turin an ngen ngoi ngoi zo kang cheu tuna chuan I shet thiam to em influencer havin followers sing chuang nei tin lo hlawa an phet boy chen na chan chu ti in min hi cha hi te hau influencer lar tak ani awanga an poisa laklu te chu a shil tel boka ari chuan makti takin angai thazela sin hi ka chuan celebrity tam tak ain I celeb ni thatna chu I shet thiam to em atia ari kor hak lai chu thak tirin thom hnodang chu an hak tira sin hiak chuan ari chu thalak sakin ikor hak lai brand te hi ishenga em tuna nangma level anga hi chuan kor hi a free in iladong theilawa ilo rechan le anga yang atia sin hiak chuan tuna chuan zo na ka zo tang che ka soi to angin ithil ti tuma hian poisa lakluna chu aom ngei ti ishetwa ma se asang berdin mun I thlen khuna khovel I ma chondan tur hi ngei tu thleng telem ti in azota party na hmuna chuan miang ho chu kalin an receptionist bola chuan VIP room omna chu azota chumilam chu apan pheingal VIP room a chuan teijun le jun kianga chu omin jun kiangan police station a kal thu vel ta chu alo soi meka teijun chuan sexual harassment wangin mo awa oi omlo jok ve alo tia teijun chuan engpo ne se boina inei chuan Commissioner General so kalo biak sakang che ati zo chi chuan miang ho chu lo lutin in pahnia ka hmu cheu chu alom om hle mai ngatinge hetia in lo thut mai maya engemo nangma ni tilim tur cheu in mamo em ni in du phot chuan mei che chelo deu first class ngat ka kau the ania ti in thoveng takin ashila jun ke nga chuan tho sanin ka kalsan phot mayang cheu hun nuam deuh in mangdon nia ka om ve chuan anuam lo in ti zo kang ti in a chua san ta a ari chuan ngun taka ai ngei to hnuwa chuan sin hi ka chu message wathonin ithil min offer chu kapom ta e enge ka ti masak ber tura chu ti in awathona min hi chu sin hi kan hmu du na poimo che ka nei ati awangin sin hi ka hmutur chuan kala anin hmuna tur room awathlen chuan ari alo om ve chu a hmua min hi chuan hei wang hiami biak du na poimo ka nei che iti na chan chu ti in azota sin hi ka chuan lo thuphot la kan soi fel don nia ti in ashil
min hi chu lungoi lo mel dewa ari mel chung chuan a chua san le deya sin hia ka chuan awa zuya min hi chuan thinrim takin ari atel ve don ti sheila karon kalmi alawang bini momin mi hma min ti mol phodan kha ato ki ti viau lovem ni khami po kha min jin fel sak turin ka ti chia ma se nga tinge suari atia sin hia ka chuan ka chin fel sakang che kan chin fel theinan mi hma I best friend iti thei tu ine masak phothi angai le ani atia best friend a chu tiang ram hoi nu nen ber kher son mo ti in lung oi lo takin azota sin hia ka chuan o min hi mi ten engtin nge an shiat che ishia em nang ma ngai sang tu tam tak ten thian siam thiam ril ruzau tak thian de tanarin em u nau nu ang maya a thian tha te en thin le eng po an ta na ti huam tiang chuan ani an soi thin che bini mom ne na in boina ti re nan thian thar isiam le hi angaya bini mom lu alan thei tur khopa thian tha mi in thian tha siam thiam le kom nuam ini ti an fia theinan ari hi ipomangai ni ngai to chiang ro I high school best friend chu ahun taka aron langa chu itana hun tha ani ti in min hi chu athlema min hi chuan chu po chu ni se ani ne na inzom na nei so ka du lo kan din hun po ain ang lo lutu ti in atang loi tlata sin hia ka chuan a phone churon lek chuakin min hi hena chuan en ro hei hi ari Instagram feed ani hi ari I follow wanga follower nga ringot ani to lo ama hian special na riau anei wang zo kani chu a feed en hian isha theyang naktu khi I brand te I pho chu ani tur kha ni a ma se I followers tam tak ten minimum ne na in boina awangin an ngai sak tok lo bok chia chumi boina chu engtia chin fel nge itum tia min hi a shil hnu chuan ari chu alo tong chun zom ve a ari chuan keipo nang manen ber kher hete inzom na siam hi ka du ani bik lo ma se ka ngai tu a kan pani hian eng motal lok na kan nei pha mial takin kapom mai zo kani in ngai dam na ti vel kha chu thei ngil ri la tuna kan ti tur hi chu kan pani ta na hlok na tur ani ve wang zo kani ti in ashila min hi chuan ama brand luna chik a pho chuan hmuna chuan gebin society a thian tele ama ngai sang tu tam tak te po chu an om ve boka min hi chu offense local com te atang chuan du sangna thil pek po adong hnem na roe ari nu le jung sui chuan min hi brand pho chuana a hak tur lo buai puin changkang theyang bera alan theinan an lo buai dun khop maya ari chu aru matanga lo chuakin a in cheidan chu anu le jung sui chuan thak turin an lo tia ari chuan kalanda nang hi kadu ber ti na kal chuak lui ta thawani yorang chu man mo takin min hi pop up shop lam chu panin bucket moi tak hi min hi chu apea min hi chuan zoi deuh hian mi heti za don kal khom hi mulawami engtin nge tlai dewa iron thlen thei jok ti in lungoi lo takin amela ari po chu a hnu re vak lawa chuan aron thleng ve a min hi thomhno pho chhuwa te chu en pa in a hoi kwal vela min hi chuan ari chu lo kau watin ari I lo thleng to mo helama lo kal ro ti in nui sa nga lo lom pa chuan thala du nang o ti in akwa deuh chung chunga min hi le ari boy na an shiat ve ka wangin gebin society ya min hi thian te chuan ari local ve chu mak an ti hle ni min hi thian te chuan gebin society ya rontel tir ve te hi atum te ani lo mo ti in an lo suya min hi chuan ari chu a thian te lama kai phepa chuan a thian te bula chuan ari in min support zialan tirnan ka pop up sopa local hi in oil out theizo kem ti in lim mel takhiana soi vela ari chuan in lodam thamo kanin hmule chu kalom hle mai atia cha hi le a thian dang te chuan nui so ti sha takin anin mel kwal vela yoranga chuan min hi nen restroom a anom dun lai chuan min hi voini pop up shop chu a lo ting hle mai ti in lom mel takin ashila min hi chuan enga ma ngai lo mel takhian ka pop up shop te chu a lo ting berzi alom alo ti sam eta yorang chuan voin anga te engwangin nge ari kha local tura isoma ti na zota min hi chuan lipstick in hnoi mot pa chuan lo boy vak du su ka thian thaberani awangin ti in a changa yoranga chuan ka shelawani chu tiang te chu min chil masak tura lom a local po ka lo bai se lawa atilia min hi chuan engwangin mo kami som tur list te hi ibula ka thlen masazel don ti na mi ti in thamlo takina changa si hiani chuan
ari bula chuan vakal hnain min hi nen chuan in thale to ni mo thil lom takani khamini a thil thleng kha karil ruwa a renga bangai taga ngai dam dil na chepo kala nei lo take kati pal tak zetani ti in ari bula chuan asuya ari chuan ngai na cha da hme takin engwangin nge ngai dam min dila engma kala ka ti sol in nei hleinem keima zo khian lom tho hril tur jok che kani asin atia si hian ni chuan ka hmule chu kalom hle mai kan na in muzel don nia ti in anin thla ari hena chuan mi che pakhatian so ari kha ini dero min hi life a khan kalo mu chia khami hnu atang khan kalo follow chia in cheidan hi nal ka ti zong takani nal isha hle mai nang ma in brand te inei to em ti na zota ari chuan tuna ka hak lai chu man tlom tak jpiang shopping center a ka le ani hi ti na changa chunu bok chuan designer koremo kalo ti alom jpiang chu khoya nge oma ti in sha chak mel takle phur takina zot zela pakhat jok chuan thil man tlom po hi a hatuin azir chuan moi vekani hi keipo aom na chu ka sheve du ti na zot le a min hi chuan anin biak na chu ei lo mel taka lo ngai thla in an zo thui zel main ari chu vakwa pa in ari hi chu in che thiam ngot mei ti ro keima ai na le chelo chu apui reng chu katan po anom lo jok thin ngot asin ma se ka thian thaber hi ka hmanga in abulom hi nuam ka ti e ma chu wangin ka chu apui lo thei si lawani hi ti nui sang chuan aron soya tleirol pani te chuan min hi thian felerin takini mitam tak chuni se an thik thin ngodang thla kan lo lak pui theng chewngem an tia Gibin society a min hi thian te chuan ti tur tul dang poimo tak ka ne wangin ka kalsan meng cheu an tia si hian chuan an kalson hmain tun chol kar to pa hian charity bazar om don kha in la thei ngilawng chumo atia min hi chuan nili chung ngot kein buat sei to item thaber ber karon ken theinan si hian kudwan pa chuan voin i local chu kalom hle mai ti in Gibin society member le si hian te chu an kalsana an kalyam hnu chuan min hi chuan ari hena chuan voin chu i thok thakop mai garage a zu chukla voina lompuina min pek te chin fel tur atamang engei nga ringa garage a chuan chukte che ti in thamlo devin ari chu ashila ari in garage azuk thlen chuan yorang bula hetiang hi enge omzia tina zota yorang chuan min hi in a follower te hena changa a present don ani hi atia ari chuan a product leitura local ten give anon kengzo kamo makti mel takin atia yorang chuan hetiang te chu thil ti dan thanalom min hi ataka an hmu theinan Gibin society ho anon tel thei boka anni yang milar hmu phak ni chu choi moina ro pui taka ni zo ka sin atia ari chuan makti mel takin choi moina a ti na zot le a yorang chuan khata ding chunga min en reng lo khan min ron rem fel pui te che atia ari chuan ada that pui zunga ari chu aruma chuan thuin Instagram a min hi thalak post chu a en meka min hi chuan ari ne na anlak dun na chu postin caption a ka thian thaber chelo tak mai no pan lai atanga ka kom ngai em ti in aziaka min hi thalak post a chuan ari chu tekin comment a chuan ari jacket hak lai moi an ti thu le a leina an share du thu te ari chu chelo le fel tha an ti thu te anon comment supa ari chuan a Instagram account a chuan jacket a hak lai ne na a in selfie na chu post ve in a leina dor le a omna te chu chiang devin aziaka tin a bek highlight po chu a leina hmun nen chuan aziak tel bok a po zo chia chuan like le comment po anga ngal hle boka a thala comment tu te zinga chuan bbb famous ti hming chuan amit ala ngal hle a profile chu ve enin ari chuan a follow back ve ngal boka ari le achhian nu jong su te chuan si hian in charity bazar abuat se na lamakal turin an thomna pho chhuwa tur chu beklian taka an khai duna jong sui chuan charity bazar hi isha to ngaiem mi hausa le influencer le celebrity shangin until nei an shal thina until nei hlu tak te chu man tlom takin an shala sombik te chau lo chu an kal ngai lo ti in ari chu ashil mola ari chuan ka kalve phak tu in nge ringang ti na suya jong sui chuan itel ve pha hian min ti phur tak zet engemo tak chu ini ve ta ani ti in phur takina soya ari chuan kathil ken te hi an lei ve du tak takang mo atia jung sui chuan bazar alom engthil po aleng vek chu wanga lomon som ve che ti in alo hnema jun kyang anu po si hi ani somna ti hlo tengin charity bazara chuan avakal ve a
Jun kiang anu hian afapa chu si hian ne na in nei lawa thian anga anin kom dei chu alung oi lo ve hle thina ma se si hian chu mi fel tak ani awangin abiak chiat pha chuang lawa Jun kiang anu chuan afapa chu aron kalve atum le tum lau si hiani azota si hiani chuan meeting poimo kanaya karon tel theilawang ati ti in ashila ma se donation tam tak chu aron thun thawalom ti in soibok PG chuan afapa Jun kianga chu kolin aum na te azota Jun kianga chuan nathila aboya wangin alocal ve theilo tur thu chu ashila phone chu ada ngalani Jun kianga chu police station a chuan a secretary nen an ommeka officer chuan enga tinge nang mai local kher na chan nang ma ai local tur lawyer po inga hle om sia tin na lo zota Jun kiang chuan kha mei chia so ari wang khan tin na changa voin hi ari in min puina ka en fia hun tur kha ni lom ni chu wangin alom ka local tin a shila officer chuan apoi ka thile mai tul lawa I khun iron seng thlonani tu na ikhe si sexual harassment khania mi soari hian statement aron theru awang khan case kha chu kan ti top ta zo kani ti in officer chuan a shilfia Jun kianga chuan ari chu alokal don lo ti na mo ti in azota ari le achhian nu jong soite chuan charity bazar anei na tur chu an thleng fel to a pona te chuan in selfie in an hlim dun hle an bek lian tak nor dun chung chuan chung lam chu an pan duna hallway an kal lai chuan bazar kal hau chu an thil lei zo holam pang den an tok phei sup supa jung sui chuan kan thlen ve hma in an lo tran dei to zo kani mo ari darnga chi an tran don khai di sia ti in azota ari chuan min hi in darnga lo thlengman turimin shilalom atia si hian chuan ari le athian nu chu lo mu in local chu alom om hle mai atia ari chuan darnga tan turang khan kan hresia ka hreswal zo kami min hi khan darnga lo thlenga in set fel vek man turin min shila atia si hian chuan chu wangani mo ithil zo tur po iron ken ngal atia ari chuan kan tlai to chuan kan let le mayang ati chuan jung soi chuan I beg rit tak hi helai thleng kan keng to a lut lovin kan let le don mo ti in ha mel takin asoya si hian chuan lo keng lut ro u in thil lo ken pho chona tur ol te chu alo omalom ti in phur takin anin zui lu duna ari le jung su ten achung an valu chuan mi in an thil zor an pho chho te chu an hua moi an ti in designer brand lar tak tak vek alo in pho chuaka jung su in an bek khaya mi an zor tur alak chhualai chuan ari chu hoi kwal velin midang thil zor chu a en kwala engkim mai chu brand lar le man tau tak tak fekani ti chu a hmuwa si hian hnena chuan ari chuan kan kal le mai zo ka nge ati chuan si hian chuan angai thleinem engma boina a omlo ti na shila min hi chuan ari lam chu ron panin heta engi ron ti vea darnga local tura ka shil che khan ithil nei ron zwar ve turin ka ti che mo ATM ni ka shil na chan che chu ka brand zor te a zo hnuwa tifai tura local turin ka ti na che ani kha helai hmuna hi chuan itel ve arem lo atita zek maya a thian dang te chuan akor man tlom ho kha ni mo aron ken engzat man tenge nia ti in annui so vela yorangi chuan ari helai hmuna chuan designer brand tan cha hmuna om ithil ron ken ang hi chu tu man an leidu lawang alo ti a si hian ni chuan chu tiang ani lo helai hmuna hian engthil po leng vek chumi tur chuan ani he thil po hi ka buat sei ti in alo chan wata cha hi chuan unau nu adin hmun chu lo da thatai la ma se helai hmuna thil zor de hi chu a class san zong ain ang khat tur ani don lom ni he ti te chuan aza thlak zo go lom le a thil zor tum le kan ni na po hi ain person lutuk lo mo ti in a tongkum ta vak maya si hian ni chuan cha hi du tok ro ti in alo soya jong soi chuan in vai khan tongkam in du tui lo hlom hle mai thil man tlom chawni lo brand tha te po aum ve thawalom ari begnal deuh tia a soi zo ma chuan ari chuan du tok ro in khungla kalang ti pa in ada lut mol mola jong soi chuan engwangin mo tu ma pon an lo la en lo hi atia ari chuan vin tuar pa chuan ka soi chu ishelawami kalang ka ti chu atia si hian in hena chuan boina ka siam sak chia wangin min ngai dam don nia ti in thashung takin asoya ari chu thin rim takle zakti sia takin abeg rit tak chu anuk phei shok shoka abeg chu ari ema wangin mi ma taka chuan atlupala a hmuna omte chuan an endeu thup bok
Ari bek atang chuan azor tura akentel a snowball bek pakhat chu alum chuaka zak tak chungin chet ngai na po shilawa chuata a thut lai chuan jun kiang chu local phain Ari snowball chu aron char saka jun kiang chuan min mu du lawa itan chiat khan khoya nge yu mang ti kalo ngai tua hetiang thil ti hi lo thang zo ka ti in jun kiang chuan Ari chu aron bia cha hi chuan si hian so jun kiang khani em ti in makti mel takin an clear thupa jun kiang chuan akut phar chua pa in ilan dana tran pui ingai ani mel nge nia I tha em ti in Ari mita tak chuan a ena Ari po chu ron hoi chuakin jun kiang chu a en ve rengani min hi chuan jinai bula chuan han jun kiang mo hu cosmetic an CEO le yoga ngaro khom tu kha ti in makti mel takin asoya yorangi chuan ma se ani ang mi hausa fain Ari te ang engtin ngia sia thei atia Angela chuan ani theilo keima tangial pon kala hungai lavania ti in mak anti hlom hle a jung sui chuan oi omlo lutuk thil oi omlo taka thlengani engtik lai khan nge hanjun kiang nen in siata enge motal soite kashe cha kania ti in alo zot chonga Ari te din na zon taka chuan car lo dingin jun kianga secretary hian Ari te hena chuan jun kianga an thla tura ati thu aron shila khoila mangi ashwai don ti chu azot bok cha hi chuan jun kiang hena chuan engtin nge khanunen khan in siata min shilte sowari te ang mei chia in nangni ang hi engtin nge asia thei tina zot mol mola jun kiang chuan shelo ang mai in waini du ve em tina zota cha hi chuan thil dang soi dei tumsu enga motal soi ve ta che engtiare nge in siato tia azona po chu angai sak chuang lo jun kiang chuan si hian chu wa muin si hian lo thu vela tina soma si hian chuan kanin mu lo na harei ta hle mai atia jun kiang chuan ni email thatel tel mai zong ani hi atitel zawa cha hi chuan lo sei chun zom le in unau nu ise ve em jun kiang ale Ari te hanin siati hi helai hmuna alokal chan po a mudon ti asiat wangani alo dia jun kiang chuan ngai saklo takin wine chu a in san deya Ari chu aruma chuan voina athil ton chu angai tu azui na sa hlea jun kiang an kai tuma akut ada chu alai te chu mi thla zuin Ari chuan engtin nge heta kakal don ti siat tina zota jun kiang chuan Instagram atangin message ka thon theinan che account te ka siam pha a ifit ka ena tangin ikal na tur chu ka sialom ti ina changa Ari chuan ngai to azui zelin hu cosmetic nei tu pa mevin enge kala ka tang hian du anayang o tia angai to pa chuan a IG chu a khoya Ari chu ameng phok na sa hle followers chu nikhat thil thuwa sangruk ve lai main apung ta thut maya followers sangkwa lai anei tling tamai min hi chu thinrim tak maya ang bor borin soari life chu yurang nen chuan an lo sei dun le meka min hi chuan soari hi tunge ani an shelawani tuwanga larnge ani ti po an shelo kan thuruk zong zong ya puang chokang mo tin thinrim takin ang bor bora yorangi chuan a life en tu te po an pung zel ani hi mi puin thudik ani em ti in message a minon zot reng boka ti in life a en mek pa chuan min hi bula chuan a soya min hi chuan thisen chu a min kalsan mai hi adu tok lawani hi thana min hnu liam le zela tumani don hi a ti in thinrim takin asoya yorangi chuan Ari hi athi tak tak ringem aladam po ani mai the sin ti in min hi bula chuan asoya min hi chuan eng moi soya ti in thinrim takin a vin tuara yorangi chuan a phone en pa chuan ani le hei hi enge om zia ni ta ang ti in mang ang takin asoya chuti lai mek chuan police officer chu lo lutin o min hi in hi em inspector janga kania ti in aronin mail shia tira cha hi chu manmo takin si hiani kara lut tur chu kaudingin police station ikal dona mo iata emni atia si hiani chuan Ari aloki le toa engi achunga thlengti ka sia ta ngai ani ti na shila cha hi chu au tuarin kha zong kha athito thi tu reng po ani atia achian dangte chuan tuna alai fi chu chanchop vekani mi zong zong ain nangman lem achan thiam zia chu isha chiang berang nge niya I thei hil ta em ni
Kei ni chau himin ti mual phaw tu mani lo alam itan reng lai pon ati chedu chiania tin thin rim takin si hian chukal lo turin ashila Mr. Jang chuan min hi hnena chuan ari hi athi nge adam ti hriat ala nilawa ma se ama nen hian thian in hnai takin ni ti chu ka sia chu wang chuan engemaw hriat inei chuan tia asoi mek lain min hi chuan ngei om takin soari mo thian in kom ngei tak kan nia ingaya mo ti in deuh so takin achunga min hi chuan a thalo idu du min zo ta che engma thup tur ka nei love soari mo niye kanin she thalu tu kalom mei chokholo takania mi chapau tak mi thik na ina bol at engma ti she nei lo ti in officer nena chuan diriam takin asuya yorangi chuan min hi du togro ti in alo khap min hi chuan thinrim takin ka soi kha dik lo mi tu po mai hi min tir thei tak zetani hi soari chu thi to chung si in engtin nge ala life theya a chan ka shabik lo ka shia chhun chu aka changa chuak eng thu po hi dot vekani ti hiani miduk dak lo takani ti le athil ti na tura lo dal tu apiang chu engtin pon om don se ti chiat she lo ti in thinrim takin asoi zuya ari chu life na changa lo lang le in ti hiana ron soi entirna pakhat ka peang cheu social media lama in be na lian tak thleng a oma chumia abul tum tu ber chu keima soari hi kani khamizana kathupo sawang khan social media aso nging loyani kha kasoi non li ang lo ngai tharo u midang hnena changa like don hnem te hi kamamo ber anilo email thalutuk kadu zong takani lalfanu ang me mail tha ini tia infak chiam te kalaka chuan du tok tor u kabula chuan soi angai lo kamamo shan lo ka thian te ang lo takin in sia tangin min vek him tur kamamo ave lawa in vain zo na ka zo tang cheu engwangin nge mi chia lo mai mai ni tura in pek phal eng chunge arau pui viau na in ni lo pon enge apoi vak na min she thiam ula ke chuan ka tui pui zong ani velo khongai in lal fanudang midang ngai sakna dong du ngoi ngoi tan khe kang cheu tia athupo chuan ari followers po atlem pha ngal le a gebin society member how chu anlo langa Instagram lama ari thu post chu anlo soizui me kani cha hi chuan thinrim takin ari thil post hi keimani chung chang ani hi gebin society soichiat na ni min hi bula chuan atia tin ti hian soizelin minin nai tir tu chu dang ma hi nia kan thian hawa aron tel ngam na po nang ma vekani ti in cha hi chuan min hi chu a hau ze ka dongbu police station chu lo lang le in chuta chuan Mr. Jang chuan si hian chu thuzot fia mekin ari mel chat dangte ka munwal to a chu tiang ho zinga chuan idang lambi khle mai nangma ti lo hi chu ari huatna hlirin an khata ti in si hian bula chuan alo soya si hian chuan ari khan amma hlen tum lian tak anaya thudik chuan i thian te tu ma atilom tak tak ngai lo ti tongkam kha i sheve em ti in azot leta ari kaduna chan em chu arin oma alang tlang em bok officer chuan ani le ari nen chuan mi malin kara buaina in nei lawani mo ti na zota si hian chuan o nei lo ti in a chang ani sin a in taka si hian chu charity bazar atang chuan hofel deu chia a pasal te jun chuan i chau mel hle mai in zo nuwa jun kiang nen wine in dun ni in kalosia cha hi in min sila meiche pakha chung chang aron thinrim khop maya tia ashil lai chuan si hian chu cha hi chuan aron kol ve chia si hian chuan o cha hi enge ni ta a ari in gebin society asoi chei ti chu enge omzia ti in alo chang wata ari nu chuan ril ruha mel takin ari mulai chu akai thawa anu chuan thinrim takin engthil nge iti le tak hi ti in a phone chu a entira ingai tu an abuai thu ta mi engtin nge hetiang thil te i post tak mai tin a haubok ari chuan inga ngei lo boi ve tin a chang leta anu chuan ingai tu an nge i nei tak hetiang thil poi takte i posa mi mol nu tin a hauta zeka anu bok chuan soi chun zom zelin enro i followers te hi an tla niam tel tel ti muem tin a phone chu a entir le a jinai le cha hi chu phone a lo in be mekin ari chung chang an lo soi du na ari followers an kiam thu te po an soi hani
ma se an ma ni po chu an him bik lo awangin an lung oi lo dun hle maya so ari te ang mai hian min ti boy tur ani lo ti in ring tong takin an soi ani ari chu sin hi agate office a chuan vakalin min hi po chu a om ve boka min hi chuan thinrim takin tuna lem ka chan na hi lar idu wangin min ron pan ani kha ila sia em ka hlo tlin na hi min thi ka wangin irwala min nu niam ve hi itumamo tin alo an khuma ari chuan ilem chan na kha du tokro thokrim vak vak du su kata na poimo em lo karil rudik tak ka sei chuak mai ani nang ma atanga ka thil hmule ton sia ta changte in ka ziak tel bok atia min hi chuan i thil ti awanga kan torna mek hi ingai tu pha em ka fi ni se a boy zo ve ka tin ang ton to na si hia ka chuan lo soi ve in chu chau chu ani hleinem ari fi thian atuar ber atluk chet pha me ka ni zan kha thil thu in followers sang thum a hlo mana karil rudik tak ka ziak chuak iti mo tu mishing in nge chu tiang social media phau chuak ngai ti in alo haw mek boka cha hi angelai le jinai te chu life making an followers te na anin soifia boka ari chu an shiat lo thule in zomna an nei lo le ari chuan athi ka wangin asoi chia te an pu bok si hi ka te office atanga achua pa chuan ari chuan si hi kana ashil hate comment Instagram lama an lo siam chung chang te chuan aril ru an lu khat deuh renga ari chua ma chuan si hi ka chuan ilar don chawa hate account inei ngala ngai tu chiang ro I followers how kha ilam tang reng tur te an ni khatiang how kha an ngai tu na a chengin I seleb how nen in chan thata ka anin ngaya I thil po sawang khan enge theng tur hi ingai tu phalavem ni tu na tang chuan boy na ain tran don chi azokani ti in ari bula chuan alo soya ari chu bastana chuan dingin ama hate account na athala kan post chu ain meka ari chuan thil angai tu chuak thuta Instagram lama a followers pakhat BBB famous ti chu ava beta a ari nu le jong sui chuan Instagram lama ari an soi chian na te chu account tran siamin theito pin an lo chan ve boka chuti lai mek chuan ari chu ina lo lutin anu chuan ngai tu mail takin phone call ila du box si lova kalau ngai tu lutuk man jelom ti in alo chon wata ari chu ruma chuan lu ta de ani Instagram lama a follower pakhat BBB famous ti nen chuan ma an la duna BBB famous chuan ari chu tran pui a huam thu te a shil bok ari po chuan harsat na ato lai me kani awangin alo pom ngal mai boka ti chuan online community dang misi antia chuan gebin society how be na an post hi yorangi chuan lo mu in midang po chuan an lo shevele boka an thu po sa chuan ti hiana in ziak lalfanu chia lo chunga thil theng tia thon thu an phua chuan posa ma se chumi lo mutu te chuan gebin society le ari ani ti an thiam ngal veka comment a chuan ari tan lampang hoi zonga comment po an tam khomei misi lama an thu post su Instagram lama copy le in ari tan lam clear comment a om tamai ari chuan a account ama fak der thu te chu hiarin a hlim pha hle boka ari lam tang po an tam le ta hle mai a follower po sang kwa lai an tling vele to boka ama po a hlim le to hle bok jun kyang chuan ari Instagram account a athlak po sa chu en kwalin a like boka ari po chu a follow ngal bok Instagram lama a chian charthar BBB famous nen chuan DM a in bezui zelin ari chuan thil engkim apa ngai le ta ka wangin lom thu te a shilwam boka ari chuan shia chian du in tunge ani azota BBB famous chuan nangma tan pui du thu che ti in min setop jok mai ro ti in alo changa si hi ani chu apasal nu in leng tura ati awangin awaleng phaya anu chuan cha hi ka ngai to lutuka bedroom mastangin alo chuak du box si lo atet lai tangin ithu soi hi chu ao ibrazela khongai nangman min boy pui sak theyangem ti in angena si hian chuan cha hi omna chuan lutin engtiga nge puiting taka ituma ti in cha hi chu abia cha hi chuan thinrim takin enge kabula chu isoi tuna chuan soari in sing chuang followers anei tling to a chumi awang chuan ka followers po an pun theilo pha hetiang boina thlenga wang hian ari chuan 51k live followers anei to asin chuti chung chuan kalung oi ringami ti in vin deuh tak chuan asuya si hian ni chuan engtin nge ari thiam lo ti imo pu vek thei
ari chuan a account na chuan a soi du zong le a vei zong te post theina dan chu a nei ve ti hre thiam em zaidam taka a hrit lai chuan cha hi chu a au deuh tuara jun kyang tak ngial pon a follow ani hi keipo min follow lova suari chau hi jun kyang an a follow suari chau hi jun kyang an a follow om chhun ala ni zui enga tinge ari chu anga event big ma tin ang buana chuti mek lai chuan ari chu jun kyang an dinner puya asom na chu ti hlotlingin jun kyang atina chuan avakala jun kyang chuan do kana lo ngakin ari hnena chuan wine hi itui ti zong ka hria lo awangin ka ina thaber hi ka lo chhop tak mai ti in alo shila ari chuan a hmel en ngot pon aman tau ti a hria thle mai chutiang che chuan helai hun po hi inrem siam na mai soina huna tan chuan aro puima ma ani atia jun kyang chuan ani le kathil nei te hi ka chuang le anga ingai ne mo chutiang lam ani lavania adik lo lamin ngai lo la hetiang huna tan hian kalo in buat se mai ni chu chau chu ani ti in ashila ari chuan soisial na kha ka hnu kir le a thil sia chual ka nei wangani ti in asuya jun kyang chuan ma ni thiam no na rang taka in pom na le ngai dam namo engi omzia ti na zot le ta ari chuan nilove ka chak lo sa ni ti ka sia na in do na hian ka tel ngai lo hetiang khup hian mi chunga ileng ang ti ka ngai tu phalo ichunga boina ka siam chuan ka chak lo sa don ti ka sia mi do izep ang ma ing ka chapo na te da tha in tlan chiat chu ka thang zo ka ni tia asoi zo chuan ari chuan min lo she thiam la ka kal san phut mayang che i zo na chana chu i muto boka ti in do kan chu tho san atuma jun kyang chuan ani chuan engwanga boina ka tran ma sang nge ini tina zota engemo thil tha ichunga athen irin wanga mi ka soyom zia chu social media kha i thlak te po karon like ka i shelawami ti paina phone chu a hua ka follow bok che kha ati chun zom bok jun kyang chuan chanpui dan ka thiam lo che a ma se tunge ini ti hi ka chiang duwa engthil nge voina itia enge iti chun zom zelang chu tiang thil chu I followers te I share thina tina suya ari chuan idu du dana min kokal the emo min ti mi ti pen room takin amela jun kyang chuan karil rukap tu reng ani na chan hi she du ani tero ti in azot let ari chuan kathu soi ni lovin ithu soi chu ringila ti chuan a thamai engwangin nge iril ru chu akap reng ni nang ni ang tan hetiang boina te tham tak hinga event zui thampo ani si lawa ti na suya jun kyang chuan lal fanwa siam tu ti trong kam hi sheve to em tuma wanga thil theng chu ni lo ma se min soi dan thin ania a chan chu keima aya hniam hlir ka de thin wangani ari chuan makte takin amela jun kyang chuan kathil soi tang khan I she thiamem ari nang hi kamingai na zong tak inia idu ani chuan voi khat voi ni mai ni lo chumi ai tampo chu kan la in muzel theyang chumi hnuwa chuan min ngai na ve mai the sin tia asom lai chuan makni mel takin jun kianga chu ari chuan a en reng ringota ari chu sin danga lo lang le in anun po ahlimin product faksak tura somna po chu ati hlo tling zela achan chin po in social media chu alu akhat ne to hlebok social media lama chuan modern day sinjela ti ten celeb ne na anin date ang ten an soi mek boka si hian chu lo lang la in jun kiangan cosmetic thar alliance na akal tumin alawin siam meka apasal te jun chuan voin chu min lo she thiam turin ilo soi mei donia jun kianga kha soari ti mei chia khanu laka tangpo khan film khur turin min lo she sakbok don nia ti ina cha bok si hian ni chuan nui pa in engtin nge chu tiang thutang te chu ilo shiat ve a tina zota te jun chuan mi soinom ti zong takania kha mei chia wang khan social media account te asiam phan tia mi pat mei chia ta ma pu ming chetu kha soari thawani boka chu wang chuan atan mei chedang thade ulo soi pui jok ta che nang chu a thian tha inia I thu soi te chu angai tha ang ti in ashila min hi chu lo langin building kota chuan nga nei ni om takin alo dinga chuti mek lai chuan ari chu lo thengin car varnal tak me atang chuan aron chuak min hi chuan vapan hnain suari enge ilo kalna car khom zia hu cosmetic lam atangin nang malam turin an lo tir mo engtin ngei ti bika miten omnu tin thinrem takin na lo tongkum hal buana ari chuan hemi event a local theinan hian hlope kani irin nakha iring dike chuta chuan enge ilo boina turom tina chang leta min hi chuan kein hlo ka nei lo lain nang hian ilo nei bi kamo nang engma po ni lo hi tin tham lo takina tong khuma
ari chuan engwangin nge chu chumin zo idule hanjun kiang wazot ro ti na shil maka min hi chuan inin date ti thu mi in an soi kha tak takani ti nani mo alaka itak sai shala wanga mi VIP treatment idon tak mai ti in ngeom takina changkhuma ari chuan du tok ro engwangin nge izo na chu ka chanang tuna kan soi mek te hi chu thian tha te inkara chau soi tur zo kan don lom ni tuna chuan best friend anga lem kan channa po kan ti top to in ka sia ti pain akal san ta a ari in ho chunga walu chuan event ta kal ho chuan an lo endeu thupa gebin society member te ho chuan an lo ngala mak an ti hlom hlebok hanjun kiang an ari wangin Instagram account asiam ve pha thule ari cha follow thu te po an lo soi ve mek boka hem event ta aron kalpo hian thlo anei big thu te chu an lo soi bokani lung oilo le oilo tak chungin ari chanchin an soi mek lai chuan celebrity pakhat yanui chu alo langa chahi chuan lo chibei lop lopin kanin hmulo na harei ta hle mai ilanal reng maya ataka kan hmulo na po arei to hle ani ti in achian tha te bula chuan in hmel sia tir ve boka yanui chuan chuti anin biang lai mek chuan ari local phei chu hmuin so ari an ti kha ani em tin phur takin ari lam chu apan pheya song yanu kania ari khaini tero ti in ava be masa a ari chuan TV ka mu thin chelom alo TV bok yanui chuan ka mu chak lu tuk chia heta ka mu thei chu kalom hle mai ti paina chibaya ari chuan yanu in a mu chak thu a shil lai chuan ari chuan yanu in a mu chak thu a shil lai chuan alom boxi makti boxi chuan a en renga yanui chuan ataka po email thale mai Instagram a ithalak post te ka mu thina amoi ka ti hlum lutuk e account kha nangma en kol nge midangin an en kol sakche ti te azota ari chuan keiman ka en kola achangin ka thia nui min pui boka ti in anti ti dun mol boka ari le yanu te in belai chu jun kiang le si hian te chuan achunglama tangin anau thir dun rek bok si hian chuan song yanu actress khani mo ari ne na in de ti thoma sia in company ne na contract in siam kha renew le adu box sia wangin ari be thani mo so ari hi chu mirul ru thale fel takania atop thleng kalpui theila ka ti hle mai atia jun kiang chuan nangpon ari chu ingai na ni tero kan du ain angani chu ama hian ngai omruk na ria wa omani mi ti hlim thei takani boka ti in si hiani chu ashila si hiani chuan jun kiang ari te ang mai theril ru thale fel hi chu in fiam nan mai mai mang lola chu ai chuan anun iti chiat main kalsan zo kangche hetiang anga ibum kwal hian miril ru iti na thin ti siala ti in ashila jun kiang chuan play kwal vel a chu tiang chuan kom ngayam ni nang ne na kanin kara po khan idu ang nge in thatakin kanin tha khani zoka amak hle mai keima zokha du iti kwal kani zok hlau si chan le wang om lova min kalsan tu zokin chu tiang thu isoi de maya atia yanui le ari te chuan thla te ladunin an hlim dun hle a yanui chuan an lak don chu Instagram lama te chuan a post ngala ari po chuan a post ve bok yanui chuan jun kiang nen in de ti thomom hi thudi gani em hun rem changa dinner kan pathumin kan ei hau don nia nangpo komzel che ka du bok remiti chuan tia asoi mek lain cha hi chuan thinrim le ovin takin hey song yanu ti paina wan ken lai chuan a the thoda yanui chuan jin cha hi engthil atha ngei ti hi tin thinrim takin atong khuma cha hi chuan nang zok hiani a to chu third rate talent agency a trainee mai ni thini kha tuna hian ro pui ta via wa in ngayamo bin tluk thei hi in ringami soari po hi jun kiang awanga nai ini anin de ti thom kha thudik ani ringami ani yang mai cheten om nen hian anin de tak iringamo an company ne na contract in nei chung changa thilati thei ve irin wanga be thamei chawini nang ne na karin zom na po hi kati top ngal boke in pani en hi chuan in kom tur om reng in ni hi engma lo me tanga ron lar chuak ve tan chia tin aria thi ka wang chuan boina asiama yanui chuan song yanui kani hi tuna ithil ti hi ka en liam mai iring em ni tin avin deu shoka cha hi chuan nang zok hian tunge kani a enge kati thei ti hi thei hil zok em ni tunge iti boy mek hi shem ti in avin le ta zek zoka ari chu lo in rolin ani chuan tunge ini na isiat lo wanga mi midang chu ini na izo tak chiam mai ti na ron soya
cha hi chuan eng moi soya ka chung te tia a soi lai chuan ari chuan I chung te ni lovin nangma kha tunge ini ti min hril ta che nangma jin cha hi kha tunge ini ti na zot le ta khau maya cha hi chuan ari dara anem pa chuan jun kiangan angai sak wang che hian enge motavia wa in ngai ani hi nangang me cheten oma biak na chan che chu ati lai mek chuan si hianin cha hi ku churon dangin du tokro helai hmuna hen boina siam hun ani lo en kol da che mi mu nom tin an thlir thup che hi tin ron shila chulai hmun am ho chuan cha hi che dan chu video ten an lo la boka cha hi chu thin rim dakena chuaka si hiani chuan yen gu chunga chuan thil thenga wang chuan ngai dam adil bok a kor thak pui turin pon lama ashruai chuak ta ngala jun kyang chuan ari ho tur chu hmu in ho mai wa tum ve tia abiak lai chuan ari in si hiani chu awa hmu'a jun kyang bula chuan minlo sha thiam lok ti in si hiani lam chu apan phaya ari chuan min ran puya wangin kalom lutuk rule dan tur chepo ka shelo atia si hiani chuan poi iti lo chuan kalo follow ve thei chiangem ka soyom zia chu social media account ka siam ve tu alom ti pa in a phone chu a khoi ngala ari chuan kalom ngotang atidam diaya si hiani chuan ilo accept ani chuan thian thatak kan ni chunjom theng tiro atia jun kianga chu local hnai ve in ani chuan kan pathum hian thian kan ni thei ti na ni mo aron ti ve boka